ema ifanu chu ni tin kar ni liamta atang khan school atangin aron hotlai zia maya ni tin school bana chuan khoya nge akal chinang ti chu anu chuan angai to a mak ati in angai na shelo hle maya afanu chu mai chana azo thin po chuan chiang takle mumal taka chan ngai lo awangin afanu school beka chuan arukin camera kamruta a ni tin school bana afanu kal chinna a hmu chhuat chuan abar khai chiang ta hle mai ani chutiang chuan kar ni chung chu a thleng non fo renga ni tin afanu ron hotlai zia mai chu sha in ni tin an school ban vele a hoturin a shil fo thin ani tlai lamdar li achan ve an school chu an bang thina ma se afanu kimi ero chu darkar enge mozat liam hnu fea in aron thleng ve chau thina chutia afanu school bana changa darkar liam hnu fea a hota zia thin chu thilmak tak mai ani a chan bera chuan an school busin anin a thlen nan hian minute sombak angai lo ani ema ichuan ni tin an tukver atangin afanu school bang chu lo ngakin alo thlir thina ma se an school bus chu anin kota chuan ading ngai to lo reng renga darkar tamfeliam hnu zanria ei hun vel dona afanu kimi chu hlim takin faifukra ra chungin aron ho thina thil thleng engma omlo angmai hian in chung aron lut thin ani afanu chu akal na thin azo po a chan thadula awang chuan angai thalo chuan afanu te school zirtir tu chu phone in avabita a an zirtir tu no po chuan kimi chu kar ni liamta a an school bus a hongai to lo thulo shilin kimi la in an zirtir tu no bola anu ina nakina aron shoi mai don thulo shil thin hi alo ni a ma se ema ichuan chu a chan ani lo ti rang takin anim ngeta ani ti chuan chu me cheno pangte kimi chu ni tin an school compound atangin an school bus akal liam vele abibo zia thina ni ti chu an zirtir tu no po chuan a shi chhuak veta a an zirtir tu no po atimang ang hle maya ni tin mai chuan kimi chu khoya ngi abik bo thin ta kang an school zirtir tu no le anu ema ichuan he me cheno pang lul ve tak hne na tang hian chana dik an mudon lo ti chu an shi chang ta em maya ni tin akal na thin she tur chuan thil engemaw tak ti angaya chu a chapa chu thil chu engwanga je plat ngi ani ta kangle an pahni chuan amimal nuna inrolna ani ti chu shema se fatinun a him lo thon na awang zokin thil engpo ti angai chang om thina chuwangin ema ichuan camera te takte lein jingkar ma taka thowin afanu school bag akamruta ani chumini an school dar aron ri khuna chuan ema ipo in ring takin screen ma a thu in enthak na chu an chandon ta kimi chu school bus a holawani ti chu an shengal wata an zirte tu no po chuan school bus chu minute ngaliam ta a akal to thu aron shil boka ma se navigation icon camera in wa chu school kota chuan alading tlat mai an zirte tu no po chuan chu shia in classroom tukver atang chuan an school twala kimi nga nei ni om taka ading chu azuk mutheya an school twala chuan tuma an om to lo ma se kimi chu ama chau chuan alading renga mi tu amazon nei ni om tak hian a hoi kwal vel roya tungi alo nga chunita ang school ban dar rik na po minute som thum lai aliam ta kimi ero chu adin na ngai alading rengin ala cheson ei lo ma se thil thleng chu adang lam chanta an zirte tu nu chuan kimi omna lampana ral khata changa mi local mek chu azuk muta a kimi po chu ama ron pan tu a hmu chuan alo phur hle ani ti a sha theya kimi ron pan tu chu nusang hleitling takni in ponfen duma fenga coressential sin habok ani an zirte tu nu chuan chu nu chu avoi khat mu na ani a kimi ero chuan a sha chian mel hle maya an pahni chuan in pan dun fatin kimi chuan akuta alo kai chata school compound atang chuan in kain an chuak don ta ani ti chuan ema I kiminu chu an zirte tu nu chuan phone vatin athil hmu dan zong song chu awashil ta veka ema I chu lauthong em in a thutna chuan a khur hlok akar chu pan ngala a fanu le chu nu kalna lampana in khal chu angal rum chu adu hle maya ma se chu thil chu ati theilo a chan chu a footage chu wifi mang ani tlat si a an ina changa akal hlat po le signal la chu a chem box si ani afanu no pangte chu a hmu phak lawa om tur chu angai ngam lo thut thleng mora chuan thu in ring tak in phone a chuan amang anglu tuk chu a autor twara ti chuan kimi zirte tu nu po chuan engtia hanti tur nge ti chu hrethiam vatin
kimi te pahnih chu a zui ngal ta fata building hlui to taka an lut lai chu hmu in a zui ruta zela electronic la chu a en thatlo awangin a chung a hmu thei chin chu a fialo em le ngala chu building chunga chuan an boi phili hle ti a hriat theia hlim thla tam tak in sul pel vel te chu a hmu boka hol to ber awa thlen chuan kimi le chu nu chu an lo dinga chu nu chuan kimi chu hril ru in chu vele kimi chu pindan le lam eng riai rei hlim thla lang thei ti omna lama chuan atlan pheita a kimi zirtir tu nu chuan uluklu tuka a en awang chuan akuta a phone ken lai pu alo thei ngil man chepa ma se phone a ema i mang ang au twar chu hre chhuak watin inge ni ta inge I hmu aron ti a ani po chuan camera lam kha thei ngil la arang thei ang berin heta local ngal fu tro awatita a ti chuan ema I chuan a ipad camera chu da ngal fatin a kar chuan arang thei ang berin a fanu ti omna lam chu apan ngal ta thuaya a kar a khalpa chuan a fanu angai to em awangin ami tui atla zoi boka aril rohman mo to lutuk chu ami tui shuk holna hun tak ngial po al in siam thei to lo ngai to na chalo pui chuan aril ru alwa khat ne hle maya a hlau thong em mai ani ti chuan kimi zirtir tu nobul awa thlen chuan hlau na ina khatti chu hairwal ani lo ami tui atlak na sat em awangin a hmai te po chu a sen vek to a ama ero chu kimi zirtir tu nu mela ero chuan hlau thon na mel reng alo om ve mi lawa lo nui sang chung chuan ema I chu athil hmu te chu en ve turin alo shil ngal thoya thinrim tak le lung cheta kala om kimi nu ema I chu afanu en thlakna a thurwal pui kimi zirtir tu nu bul a chuan eng thil nge thlenga ti in hlau thong takin azota a ma se ami tui tlak non le ma chuan a hria than em kuddam thlap hian a kut chu aron wana afanu kimi lo ni in anu chu hmangai tak enin in hlui to tak chunga chuan a kailuta in chunga hlim thla lo lang te chu lo om le ramsa lam ni lavin no pangte te om khom an lo disoka an vai mai chuan kimi kumrwal pui borvel an lo ni hloma kimi chuan anu chu azui nutling bula chuan a hrai phe zela chu nu po chuan hol top lama chuan alo ngak ve mek bok ani ema I chu hoile tin an hnunga kimi zirte tu nu local ve chu awa hmu a mela chuan a pompui ni ti a hriat theia ti chuan chu nu ponfen dum le korsen rang ha bul an va thlen chuan kimi chuan anu ku chu thla in chu nu chu aron chongta ani helai mun te takte a fasha ho en kol tu nu hi kani a kalandana chuan ka anglo mai thei ma se rongbol tura in pumpek dik tak kani a helai hmuna hian naupang en kol tu nei to alo nu le pa thi san to te lakhomin reilo te chung helai hmuna hian him takin kan en kol chin ani heng naupang te ma khwa eng taksel sakhi thil ol sam ani lawa ma se ifanu hian antan na thatak athok ani chuti lai tak chuan ma se enga tinge ka fanu kher ti in emai chuan chunu chu alo zot fata helai hmuna naupang te hi lim taka annuya anin fiam theina chan chu ifanu hi ani a chan chu hun liam ta wangkha ani a kimi po heng no pangte din hmuna lo ding ve thin to ni in no pangte ani lain anu le apa te hi car accident in an boral to a fasha ina a om angai ngal zuya chu hun chu me cheno pangte takte tan chuan hun har sa le hun rap thlak tak ani nge yang ma se chimbal alan zo ani eng moi tak aron lang thin kimi hi chumi entir na chu ani nuro pui takin fa a la in mangai na in a en kola fasha ani na chu thei ngil tirin nu le pakara om ang main asiamani chu anu ro pui tak chu nangma hi ni ti in ema I chu nu chon ashilta a ni tin school bana helai hmuna hian localin heng fasha te hi aron in fiam pui china fasha fa atana an lak tak te thon thongai nom tak tak ataka tong tu ani awangin aron shil chin ani ema I chuan a fanu chu makti em enin akwa a chala chuan a fop tamol mula amit tuya dang zawlo ani ifanu in helai hmuna theitop aron chhu awang hian no pangpanga lai chu fa atana lak ani to a ni tin kabula kalve in heng fasha te latu tur nu le pa tha kan zong thina heng fasha chan hai te lak hi mal som na ani zia te shilin an ril ru min tumin theitop a chwa thin ani ema ile kimi zirte tu no chuan an mit tui an dang zau to lo an thil sha chumak an ti in an thil ti chu ro pui an ti ema no pangte kimi thil ti chuan anu le an zirte tu no thinlung chu ani ema ipo chuan an fanu chu chuang in akwa non le a keini po in kan thei top kan chwa ve ang ti in kimi zirte tu no chu
aron au chuak ta ani ti chuan an theitop chhuah tlang zelin thlani hnuwa po ema I kimi zirte tu nu le fasha enkol tu te chuan hun ol po nei lovin fasha hotan an thok chhun zom ta zela fasha te mangai poimo zia chu an au chwa pui zelin fasha te ta namal somna ni turin mi te thinlung hne tumin an be zela kimi chuan ama anga din muncha an chanve ngi theina na fasha te ta na ma alo lak na chu mal som omin tuna chuan nu le pa enkol tu nei lo no pang somli chuang chuan chung ko thar de om tak nein an nuna hlimna thar an nei le ta ani